Hetlai hian hnahsin inbuatsaihna kal mup mup mai a tlai hi Awi garden a nia hei. E se se ni te pawh duh duh hle mai a hei tan te hi tha thaw tha thei khawp mai a a thlalak a tam Hnahsin ngainat hmel loh ber pawl ina heti taka buaipui hi aw a ti ropui tu. Champhai chu hmei a pain hnahsin kan ri vut vut mai ni. Aw khawi laiah hetlaiah hian kan kal lawk ang e. Kha eng tur nge in an siam a? Lam huaina tur a a ropui hle mai. Hnahsin hian in nunah hian ah thu nasa takin a sawi a ni maw eh tha tam tak an kal tawh a aw eh in in eh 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 khatiang ang chi te kha maw leikapui zan. A piah zan ah chuan thil dang zan ah an hmang tawh. Chuti maw? Hemi han invawm bo zeuh na tur ang chi te kha awm thei dawn em? Hetlamah food court leh stall tur dawr te hi 20 bawr vel a awm dawn a. Chu chu. Khi helaiah hian dawr te tur an sa mup mup bawk a ni chuan a kawtah khian food court a awm ang a helai phai phei zawng zawng ah hian kan tei suau suau mai dawn mi Mizoram mipui hrang hrang hnahsin par vanglai lawmin eitur te concert te cosplay te khang tiang kha awm dawn a tlaiah hian hei a tlang mup mup mai a ni crusade hnahsin crusade kan ti mai a mau an lo chik a hei. E khai hei dawr te electrician te dawr te engzah nge awm dawn 28 lai maw a va ropui dawn rep rep ve tian 28 leh office e an chhang kim tawh a eng eng vel nge an eng zawrhna tur nge ni deuh tlang chu umm Aizawl lampang atang te pawh an rawn chhang a ni maw an lum te pawh a ni ang chu a khai umm engtin nge in zawh thei ang hei a bang a bang hi naktuk ah chu chuan zo thei tawh mai lo maw a bang pin ringawt hi chu aw a chungah hian. Enge hman tur di tur maw a thlang an an phah ho khu mi awm e aw lap lap chuan a ha thlak dawn hle mai stall 48 lai ni chu awm dawn in a aw lai khu. Umm. Sangha a kuai an chiah mek a hei sangha hi tam viau a khu mi tila kan an thlak a hei a awm sep sep mai. Sang lutuk pawh ngai lo. An rawn pawt zauh zauh mai aw khu. Thla la chung chuan duh angin a khai theih loh tlat. Hei hnahsin khawima hnahsin hnahsin kha a t-shirt kha lo phawrh hei hnahsin inbuatsaihna kal zel a hei a mawi chi hrang hrang design lukhum te a awm a. I love you champhai tih te awm a hei hetah hian umm hetah hian nghakuai a chiah mek a hei umm khi lai khi aw len deng petera te ho an awm bawk a nih khi. Khawimaw hetlam aw. Aw. En lo turin hetlamah hian a thathaw ho a mawina atana thathaw ho naktukah hlawhfa hei. Khawnge i dah hlawm a. Tiang ho kan chhum ang e. Helai ka nu pawh a ha enge sapui kha i suat ami Hei ka pu pawh a rawn thleng e helai hi maw a hnim a. Hetlai hnahsin hotu te an rawn kal bawk a nih hi. Fashion show lampang maw? I va inti thu ve he phai hi. A neitute hriat hma khan a lo plan vek tawh a maw.